voin chu hei ka thian te pani chan chu le choyan min ron troi oma chu ba ga kan chapter member zong zong ron kal zong zong te in chung alom thu soi ningal ro se ti chuan slide hi ti khan next slide ta kalem content sin huem kalem voina chuan in a chemistry ang heng do na e biogenesis chemistry lampang kha ani deuh boka chu wang chuan tle min kan soi technical deuh mek do na kha lo shadonia ma chu tle ma chiang lo la yom kha chuan du le kan soi non le thei tho ani ti kha kan shadon into kha chuan kan presentation lai po khan zo na khain non zo don ya ti chuan voina chuan in tlang puya kan soi tu chu a biogenesis ani ta a biogenesis a chuan thil nung lo atanga thil nung ron chua dan khan ta ni chu molecule kal tang nge kha ngai a chan chu cell te hi molecule si apania ti chuan chung cell a chuan in eng molecule te nge om ti kha kan zero do kan soi do na cell kha chu basic unit of life ti khan kan soi thin kha ni ti chuan chung molecule ho chan stereochemistry an ne chu stereochemistry chuan eng tin nge he a biogenesis si ngong ti kan enanga ti chuan eng tin nge stereochemistry nei thosi kha eng tin nge cell a lo chhuat thei ti kha eng tin nge min an zir researcher hon eng tin nge an zir chian ti kha kan enanga chuan atopa genesis 1 kha toy ten kan en bok don ani apakhat na chuan in chemical chi hrang hi cell a hian oma ma ro chu apoimo zual chu amino acids tele carbohydrates ho hi ani amino acids ho chu tam tak kha in zom khom khan in protein a lo chang thena amino acids kha som ni essential amino acids kan ti te nia ti chuan heng amino acids hian in stereo center an nia chu helaya kan mu carbon ang hian ita stereo center a chuanin molecule kha oma ti chuan molecule kha kut veilam le kut dinglam ain ang lo anga ban pali ne ang khan ta kha kut veilam le kut dinglam ma po hei kut jung tang panga kan nei ta pali ang pon nei tai la kut jung tang veilam le dinglam ain an thei lo ang bok khanin kut veilam le dinglam an thei lo bok khan heng molecule tho hi ai nang thei lo ni veilam le dinglam kha oma ama chu hi life a chuan l form che kan hmuwa a veilam pang che kan hmu ti mek a veilam pang protein che kan hmu dinglam pang protein kha ngai lo ani chuan hi na khina ala poimo chaudona a veilam chau kha enge om zia ti chuan protein hi han siam ve mai hi ahar sang nga a chan chu apakhat na chuan protein pa ngai chuanin amino acid in dot dan mumal tak kha nei ni amino acid so kha alphabet khan pe a b c d tanga z thleng kha an pe ti chuan a dot b dot c dot d tiang khan ain rem kha ngai ve ta ni entinan a g t tiang chi te kha tiang te kha ngai ain rem dan dik thap kha ngai ta ni a le a aron dot na tur muna a le a in dot lo kha chuan a protein kha boi vek thina ni chuan chu primary structure of protein kan ti chuan ta ti chuan secondary structure om vela secondary structure a chuan in khang protein khanin achang chuan in the dan nei thina ni dna chu lara double helix in oma protein ho chu hei alpha helix te plated sheet tiang te hian an oma tiang khan arrangement khang kha protein khang khan an nei ve ni ti chuan tertiary structure om vela chu a 3D structure ni entianan helai a protein ami le hemi protein hi ain dot dana chan hei pangana ne hei som pangana vel ta ain hlat em ni ma se hei ain nai le ta em thota kha a 3D structure a chon ain nai na khanin om zia nei ni ti chuan quaternary structure ni le boka protein chuan chu protein chuan in hetiang protein a chuan in amino acid chain pakhat ai tam kha om ve the antinan line chain than om le ta se
kha structure khang kha le don ani chu wang chuan heng structure ho hi adik vek anga ya live molecules chuan antinan mai R2 kan chum chuan in heng protein hi adi natural thin ani ong je chu structure hi lo boy thin temperature sang de hleka chuan kan chum min chuan in R2 hel le R2 min chu ain an lo je chu kan threwe kang chan chu kha chu denaturate to protein ani wang ani R2 min ka ati han mi R2 nen kha ain ang lo ni khata tang po khanin heng protein te temperature tlema han ti zewa sensitive je kha chu kan thremeng ke ni po mhring te po kan khuwa sikas degree thum vela celsius degree thum vela ni asik to chuan kan thilek lek mi ani zen kha mo khatiang deuh khan ni temperature tlema khan protein kha adang lam na sa thin tu kani chu achan chu heta structure ho hi ain thak thin ani tertiary le quaternary hi all sam takin ain thak thaya khami wang kha ani pakhat ani ti chuan carbohydrates hi apoi mo le boka carbohydrates hi carbs ti tapon kan sa lam to chuan tunlai chu kain extra carbs si ka evak lawa mara chu life tan chuan apoi mo ni carbohydrates tel lo chuan in energy khom thei lawa chuan chu baka carbohydrates chikhat ribose hi oma sugar chikhan ta chu DNA ate RNA te khanin a backbone pakhatani ti chuan carbohydrate hian structure kha pahni ane vea glucose la hian avelam panghen a che ti kan ngunga angili nom thaya ni lo pon in fold thaya kha a structure kha ani boka ti chan OH le OH ho kha achung le hnuai khan fur me khang ho pok kha adik thapain rem vek kha nga yani kha enge a problem ti khan nakina kan en leng ti chuan cell wall nahan mi khan an en pok khan a structure kha a ro pm ya heta hianin heng ho hi carbohydrates ang chi deuh hlek khan ya ring structure khan ya khang kha ti hianin ain tlar phei ni ti chuan khang ring ho kha heng amino acid so hianin an three khom ve le carbohydrates ho kha tian ain tlar phea khang carbohydrates in tlar ho kha amino acid in a three le ti na ni chu khatiang deuh hlek khan oma an thok ho zel ni amino acids le carbohydrates ka ti chuan chemical reaction pa ngai heng a chuan isomer chi ni hi ain siam nge ya ti chuan isomer pakhat lema ai tam do hlek kan ti du chuan special catalyst hi kan mamo nge ya ti chuan isomer pakhat chi adeu tho kan siam thei chuan in pharma industry han du em dam doi sem industry hian achan chu entinan chemical reaction step ru khalo nei tala stereochemistry chau soi taila step rukikal nu chuan gram za starting material kha gram khat le chan ve che kha product khai nei dona chuan pharma industry chuan step ruk che ni don lo step zatam takhan dona two divide zel kha chuan in kan hlep tur kha aral chak em tinga starting material le chunga atopa dam doi mum te pakhat che kan siam chu thei chuan kan hlok don lo ni chuwang chuan in stereospecific reaction za siam thei mo za ni em lo pon za som ko pakwa ang chi velte siam thei kha chu an la em atlang puin billionaire te an ni loma Nobel Prize te pon dong thin ani za som ria ta tang za som se borvel reaction tharin mu thei chuan chemistry khovela chuan superstar ni ngatang ma chuan chu ai sang ni chuan billionaire ini deuh nge ang engmoni thil kal fulo takte ten ni lo chuan kha tiang kha ania heng chemistry hi har em a har chan tu na klem zong kan soi fianga chemical reaction thleng hian isomer chang khang hi ain siam thei thin ani product chi khang ain siam thei me baka product khata po khan isomer chi khang khan siam the ta hen isomer chi khang kan hmuwa pakhat na chuan structural isomer ho hin oma chuan hei chu a group in anglo alcohol le aldehyde tiang chi te khan ta entinan me zu mi na in hianin taksa chunga ethanol luta chuan an hnu zela in oxidize chuan
ethanol a chuaka mo aldehyde aldehyde le hi alcohol te kha tikhan ein react le chuanin isomer khang kha chuak ve thei chen ni tikhan ti chuan stereoisomer ma space a structure nang reng si spatially nang lo khan ta chuta chuan conformational isomer mai chu a hera chi ania configurational isomer oma hei chu 3D arrangement in ang lo ho kha ania chuta chuan diastereomer le enantiomer an oma chuan enantiomer a po khanin diastereomer po khanin chiral center nei lo khan oma C strands isomers kha an pokani hei chu tlemin advance mai the ni china ka soi to tho kha ni hei aveilam le dinglam C a hian kan hmuwa W headline mi aveilam pang mi ngang pon her tala adinglam anga hianin a chhuat thei lo ni entianan W hi han her tala X hi aveilam pangom tuin helai Y o mai a hianin adinglam pang Y o mai hian Z hi han ma te don chuwang chuan heng pahni in ang lo te hi chiral molecules kan tiang hon ta ti chuan helai align takami hi stereo center mo chiral center mo kan ti chun ta ni ti chuan chiral center ha pahni om chuanin diastereomer changa chuan atlang puin live molecule chuan stereoisomer kha tam taka om thin ani ni chi na mi po khan entai la helai hianin stereo center pakhat oma hei hi a simple ber khan ta amino acid sa chuwang chuanin amino acid ayat lian deuh leka phei kha chuan tam chak em mai ni cell structure tlem kan soileng hi kan zir thin kha ne biology fela ka hret lo biology ti meng kan class 10 bak kha kan school a chon kan zir lawa ma ga chu hei midang ho khan in thiam tho ka henga cell hi chemically en chuanin arupi em me biology so hianin an modify na sa chu wang chuanin biology chan khat chuanin cell a hian mystery om to lo mo te an ti hial mai thema ga chu la tam tu kan ni heng cell ho hi chi khang kha om ve plant cell ding lampang a hian oma ve lampang a hianin animal cell oma cell a zir khanin a chunga thilom organelle kan ti te ain ang lo na sakhopa chuan a structure te point ang lam ni plant cell a chuan hei cell wall mumal takha oma tai chuanin a cell wall kha a pan deuh zawk ani kha cell structure tlem kha nia ma ro chu heng cell a hianin chemical om khatam em ma heng organelle ho hian chemical chi khang kha an nei veka kha actin nge lo chhuwa ti kha abigenesis chuan soi tu mani ti chuan abigenesis a chuan problem lian tak mai an soi thin chu DNA RNA protein problem ani a DNA kan hrianga DNA chu ein transcription kha akal tlanga RNA changa ti chuan DNA RNA ti chang tur hian catalyst anga ya chu catalyst chu enzyme antia protein chi khatan itlang puya transcriptase te ponte kha protein chi khatan tlang puya DNA kha RNA achanga ti chuan RNA kha ein translate le protein a chang thina ni chuan chuta chuan a buaina lo om chu in hre thei meng chu DNA kha siam tur khanin protein siam tur khan protein kan mo ni chu helai enzyme kha ti chuan DNA hi masalawang protein hi masazokang han tile don taila protein kha in siam tur khan DNA RNA manglo kha chuanin siam ngai na kha a om lo ani tunlai khovela en chemical process ma kan chelawa olsam taka protein siam thei hemi DNA RNA manglo hian protein hi olsam takhan kan siam thei lo ni chuan ama ga chu protein siam tur kha chuanin protein tho kha kan mamol DNA kha kan mamol DNA siam tur khan protein kha kan mamol ya chu a problem chu ta enge thleng ma sajok khan te an bua me tension RNA hi niang ten te ma sa RNA chu stable lawa ingber khang e thleng ma sa ti kha scientist how te point hial nak thina tun na hian RNA ma sang ti pol hi an om tana RNA virus om ma sa niang an te ma se kan thia dangin virus chu thil nunga lo chuanin ai reproduce thei lawa
RNA virus ka thil om saber ni ta se enge infect ang infection om lo ka chuanin RNA kha RNA virus kha ain tha pung thei lo kha ni box sia kha problem lian tak pakhat atling vea chu abiogenesis chung changa po in hial na chok chok tu pakhat ani thain ani ti chuan chu tianga problem har sa ni wang chuan scientist ho hianin abiogenesis an zir don hian chini kong ni nan zira top down le bottom up approach an tia top down approach kan ti chu ama sabe ka chuanin cell chunga mi organelle le structure khang kha an la chuak thina cell kha na ma mo lo apiang khan na chuaka ti chuan kha atopa chuanin basic primitive cell ma saber chu hetiang hi niang ang khan ti ta ni achan chu amma mo lo jong song kan nak chuan ati ha lo ma saber kha niang chuan amma mo lo thil dang hi nu khan ron evolve niang khan tia a problem chu tuna kan cell ne ho hi man lai cell nen khan ai nang ti kha guarantee om lem lawa chuan chu ba ka chuanin cell hian irreducible complexity nia eng mon chen kha chu in la chuak theya organs te structure te ama chu khami cell kha lak chua thei lo chin kha omani chu irreducible complexity an ti kha cell kha thil complex tak mai thil har sa tak mai nia kha aya thil dangi lak chole chon kha cell khan na thok thei to lawang tin nia te chuan ma se lak cholo kha chon kha cell kha ala complex le tuk ala har cell tuka kha basic primitive cell ni thei si lo khan om thei ani kha top down approach that lo na ani vea chuan a cell kha iti chia ngot ti na kha ani deuh hlek ani organelles te lak chu kha chuan iron organelles changkal tuk lo kha evolve tlai ti na kha ni lem chung lawa enti nan mana tuna chuan an ti to ngai lawa mission hianin esophagus khanin enge ni kha kan ri la khanin thil pakhat changkai lo hi oma chuan chu ril phir tian ni mizo tong chan kha oma an tia ma se kha man lai thil lo om ma sa zok khan ya plants min digestier chu tuna chuanin kan ma mo to vak lawa khami te lo po kan dam the ma chu kan remove ka chuanin kan hisen na kha tlan yam ve de ole ka ma chu thil om ma sa kha nia atangkai to le ti wang khanin primitive thil ani lo ti na kha ani lem chong lo ani ti chuan khatianga thil ti kha har sat em awangin chemist ho in top down approach khan an mang lawa bottom up approach an mang ve na thunga chuta chuan non living components atang thil nung lo chemical atang thil nung kha siam chu khan tum chung thung ta ni chu bottom up approach an ti ve le thunga ama mi kha chuanin thil nung sa tang khan thil khan na chuaka chuan artificial cell kha siam tuna chuan thil nung lo atang khanin thil nung siam khan tum ve le thung ta ni ti chuan hian ahar sat na chu organic synthesis hi field thar sa tak mai nia step atam chuan purity hi om thei mang lawa side reaction ne competing reaction chi khang oma chuan chu ba ka chuan molecule ho kha kinetic product an nia ma chum nu za chuan siam thuai ya ma in siam thuai tu chuanin ti lu ban nga ya ma se alum kha chuanin an breakdown le zel box ya kha problem nia entianan me chemistry high school kan zir thin dan chuan TNT siam dan chu hei hi ni tolui ni langa chuan nitric acid i langa chuan H2SO4 te langa chuan TNT chuak mai ni trinitrotoluene ania bom ania ma kha bom siam dan ol sam deuh ang khan an soi thin ani chemistry textbook 11 te 12 te in sia chuan hemi reaction standard deuh hi in huang ama chu le pa han ti tak tum ta ula thil khen tu chu heng product zong hin siam vek don ani toluene khanin nitric acid khai tal chuan heng product pathum hin siam photanga chuan itel bel le chuan heng product pathum
zinga mi hi heng product panga hian a in siam nga ti chuan tam taki ten hnuah hei hi a rin siam thei chau ton ta ni chuan a to pa chuan enge thleng kan ti chuan a tia hei hi molecule zavel nei ta la ch toluene hi toluene in react lo kha som huk vel ma alo manga ti chuan som li zong hai lai nain sem ko langa atam zok kha helai mi a first step a hinan tang zui do ni chemist thatak te ni lo phei chuan chemist thatak ni chuan a trick le tiang deuh neu kha i thiam manga ti vo tur tiang chi ta kha a oma i ti vo chuan hei hi ran siam nga ma se i ti vo lu tuk chuan ain siam muang don lu tuka chu problem ani ta ni kha tiang chi kha organic chemistry reaction zong deuh thaw hianin problem ani ta ni reaction kha thleng rang tur chuan ti sat anga ya ma se ti sat khanin final product khain chuak thei lo trin ani chu thermodynamics le kinetics problem ania ti chuan step khata chau po hei step khat reaction chi ang kha ta do step 2 mang pon sai thea hemi step 1 hei step 2 hei step 3 ma step 2 reaction ang pon sai tai la step 2 reaction a chau po khatiang problem kha thlenga ti chuan hemi TNT hi han react further reaction a han kal pui don ta la heng impurity zong hi ron tel vek don ani ti chuan chemist honan ti thin chu kan thifim thin ani a boiling point hi tle min ang lo thina an lo pon solubility te nang lo kham tiang mang khan kan thifim thina purification hi kan ti nge step dot kan le don chuan kha chemistry lab a chon kan ti dan ne ama ho chu biogenesis a chuanin avai khan dona step khatrengo ta po product khat ni thum linga pariat velmin siam khat ni thum linga rukse pakwa velan ta ati hemi nen kan en phei chon so manita hemi khai react chuanin thil som khai product a khan don ani chan chu chemical reaction song a hianin product in react lo hi nge ya biological process chu kan soi lo nga chemical pa ngai to pa chuan product in react lo hi nge ya chu wang chuanin biogenesis a chuanin pakhat khanin hei hianin hei hringa ti ngot kha a thei lowa avai khan ron omanga chuan next a ingredient po kha tel la avai hianin aron reagent next reagent kha anin compete don ani chu wang chuan protein isiam don chuan amino acids kha pahnih khain combine anga ti chuan a pathum na khai ron add don chuan atira amino acid pahnih te le i product khanin amino acid pathum na khan anin chu don ani ti chuan kha tiang sel khan ne dona chu wang chuan a process kha a inefficient engzat product nge ron thei ti kha exponential ai sang ma khanin pung chakani apun changna he combination permutation and combination level ang khan aram pung chakani ma factorial level khan exponential aya thil tamanita exponential chu exponential growth chu kan hret to khai covid te po mi som lekin an kaya ni som nu achan mi zavel ron kai thei tiang che thi khai rang khanin product khain siama ti chon khang product ho tam tak zinga mi pakhat che kha kan dua chu wang chon khang kha chu har sai me mai ni chu wang chuanin olsam takin protein te hi lepa siam thei ani lowa ti chuan biogenesis ring tu te chuan scientist ho chuan khoi la ya mani lung hnuaya tu manin tin moni lo in siam ti kha an ring to pani bottom up ring hong chuan proof lem lawa ti proof lo ni mai pa ka chemist thiam tak tan po kha thil ti thei ni lo ni a chan chu a chemistry kha har luk tu kani filtration kha tiang zong purification zong te ne na an ti thei chung po khanin olsam tak khanin an siam thei lo ani chuan top down approach le bottom up approach te a hlotlin tak lo chuan mi then khat chuan in hetiang hi ani lo niang kha anti biogenesis an soi fia dana chuanin Francis Crick DNA mu chuak tu kha chuanin a ro pui kha til tu ka DNA te kha chu tianga biogenesis manga covalent siam the kha na ngai lawa panspermia kha a ring ani mo alien alien ta covalent pon atang ron chuak aniang kha te zia chuan alien
thil ti ang lampang deuh hleka khan a chuan ni hei hi alien tak takin an siame ti pol khatam tak khan oma chu baka chuanin engemoni thil magnetic behavior L form na chila kan soi to heta kuding lampang chen siam kan ti khathiang L form kha magnet chak na tuk manga siam thei ni wang khan nia an rina wang khan ti zok tiang heta magnetic star RC magnetic field nei nasal tuk bulan o mga chuta chuanin protein hi anin siam manga chuan chung protein ho chu asteroid a ron kalanga chuan asteroid chu khovela ron funga chuan engtin moni asteroid chung akan protein ho kha amin lawanga ma chuan ti khana daranga L form ang khanin khovela aron obsa ve kan eng bacteria ang ten heta space alien tha kan ni ve kan yang tiang zonga ring pol kha an ni ta ni heng Francis Crick te hi chu abiogenesis scientifically mi na an approach dan tlang pui chu nia a chung hela han lu tak chuanin explanation tha tak kha lem lawa abiogenesis hi a thlen mel lo ka tia ni ke chuan ma thil thleng ol sam tak kha ni thei lo ni chu ti ni si chuan enga ti nge mitam takin scientist zinga po abekin biologist sa abiogenesis ring pathian ring lo enga ti nge tam kan ti chuan hei hian a soi fe ani hei hi base theorem ania heta hian a soi base theorem na soi lian tak pakhat chu probability of A being true given B is true engboni evidence thar kha oma kha evidence khanin kan ngai dan kha adik nge dik lo ti khain tin nge a effect ti khan ta ni thil kha chiang takin kan thelo evidence kha kan songa evidence thar lo ta se khanin kan ngai dan kha eng tin nge effect ang ti khan ni ta ni ti chuan thil tam taka oma ma ho chu heng zinga poi model chu PA hin ta ni probability of A being true kan rin dan sa kha adikang ti kha enge probability ti ta he chu ke mani na kan siam lo kha ngai ta ni evidence kan hu ma kan rin dan kha a priori in enge adik na chance kan ta ni abiogenesis ring deuh sa kan ni chan evidence tlep te om po khan hemi term pung pui hi pung hluai don ni chan chu PA kha tama abiogenesis ring lo kan ni chuan evidence po kha min peta se PA kha aniam em awang kan abiogenesis kha thleng na kan rin lo wang kan evidence thattu po hmran pe ma se hemi term hi apung don lem lo ani chu tiang chu adet ling zong che po khan atika antinan intelligent design emo creationism emo eng po khan ta se kan ngai dan hit sa ha kan von nge chuan evidence thar hian zia nei thei mang lo ani chu apoi mo ka ti khop me apologetics chung chang at te po evidence thatak tak kan ne ama chu nga ti evidence hian in hring hi a convince thelo kan ti chuan heta PA term wang hi nia psychology so chon confirmational bias antia kan rin dan san nem nget thil hi chu kan pom zunga ma chu kan rin dan sa kal deuh nia kan rin chu kan skeptical em kan ring hlel ol em me adik ninge kan ngai pon kan rin dan hi aso son dan ane pe me mani chan chu helai PA time hi tle me hei mission rational takina kan ngai tu dan ania emotion te khatiang te kan tip tel phei chuan kha chu thil chiang sa hang kha ne kan emotional lutuk wanga kan pom thei lo ang chi te alo ni phei chuan kha athu kha dik le chuan ani ti chuan Genesis hitlem hian enve ka dua kan zinga pastor te kha zanin hin ron lu tem mo ka pakhat kha chu BD kha chu ron lu nge kan pastor te ron lu ngen lu lo ka khelawa chon nipon ron comment se baila tang te pok hanin ron lu te kan ne cho te pok kan ne Genesis chuk chang atal hi chuanin thil danga ngai dan khan thot du lo nipon atal hi chuanin ngai dan kha hom tho tur khan kan som ngal ange ti chon Genesis hianin enge origin of life chung chang a soi ti kha ania Bible kan hu chu pathianin omro se atia lo mai ni ti
ti chuan creationist ho chuan in he Genesis narrative hi a then lai chu an la literal mai ni entianan he Genesis sign zeka pathianin tui chunga chuan thil nung te khalom sela sava te lom sela ti chuan van a thlok ro se ti khan te chuan ti khan an ngai dan kha chuan magic ang deuh hlek khan chuak ngai pop ang khan an ngai deuh hlek ani creationism a chuan ma chu creationist po hian Genesis hi an la literal big fet chuang lawa Genesis kan share chuan Eden huana pathianin in neina siama ti chuan mi pa le mai chia chu ti sapum khatan lo ni nga ti khan je ka lai kha chu an la literal to chong lem lo ni Genesis an la literal veke ti kha dik lo ni creationism a hian an literal big ti na lampang che po kha ani rol khan an literal big vek chong lo chan chu mi pa mai chia kha taksa pakhat kha ain trom thailo hre manu pa kha ma kan thui khom ngai lo wa taksa kha chu pahni khan lan reng ani chu wang chuan kha lai kha chu an la figurative abak zong kha chu an la literal te po ti la sualom lo ma chu an ni po khan literal an la kan ti hol khan engkim kha an la literal big vek chuang lo ani ti chuan all that creationism kha boka intelligent design oma Christian evolution te oma gap theory te po kha nuala ti chuan Genesis sa khovel in siam dan hi kan reasons to believe Paul din tu hian in video ne reasons to believe khan va en ila ama khan asoi fu khop me a playlist kha tinge ti kha kan en lokanga Hugh Ross an soidana khanin kap mu mai lawa Hugh Ross hian thadon mai na soya Bible ain zia dan le universe le siam dan kha ain mile me ma kha dulen nakina YouTube pa te po entu kha oma kha kan lo endon ne Hugh Ross soi fia dan khan pathian ni na khovel asiam dan Genesis sen zek le heta Bible kan mule astrophysicist na an ngai dam khain mi le me mani chuan chu ti chung chuan heng idea khang kha Christian zinga po thawani ti chuan Bible zirmi ta chuan Genesis hi liberation narrative akin an soi fia vele thunga chumi zia chu saltang ten zalen na an sual chuat na chanchi dani ti in Genesis hi an chia ve thunga ni hi kepon zia hi anei do berang kati do ania Genesis bung khat ka chia he chuan kepo liberation narrative kan zir nu kha chuan ani melber kati ta ni chan chu ahun lai khanin khovel siam dan khan ngai poi mo em lo tlang puya an tan khanin apoi mo wak kha ka ring lawa chuanin salemo mi mu se te mon to kha chuanin kha tiang atanga chua kha an ngai poi mo so kha ka ringa chuan chu baka enuma eliste kha tiang te ne na in an na lai in an lo na ani na lai taka khan ain an lo na lai point taka khan kata khanin Genesis an zia chan kha achiang in ka ma chu ke ma mi mal ngai dan nia kina po tu la discussion kha kan nenga ti chuan heta hianin pathianin khovel siam kan ti hianin siam hian nge zia nei Jewish word ania hebrai trong bara ti tanga siam hi so kan ya heta hian siam ti aman na hun ni ka ron tar langa ke hilal pa pathian mithiang him Israel siam tu in lal kani tin isai bung somli pathuma khana soya pathianin chuan Exodus bung som thum palia pathian che hian bara hi mangtrena siam ti a hian thuthung asiam tur thu pathianin a soi poka ti chuan kan hre tangin bara ti khanin pathian a siam kan ti khanin thil lawata ahon tir thut ti na kha ani thei tho roalin
อันนี้เวกเคอร์เรานี่อิสราเอลประเทศนี้น่าเสียมดานอิสราเอลน่ามาเสียมดานเตไบเบิลสันจินักันมัวทอกเลยขัดตาเราตามากันเสียมทุดแล้ววันนี้มาติคานินน้ำดังน้ำอินที่นังอินมิชิงอินท่าชงเซลังคันอินท่าชงดันป้าไงคันอิสราเอลค่ะอดีตทว่ามาก็สู้ข้ามีเพนักคันประเทศขุดข้ามันนี่ที่ข้าหลังเจียงเอ็มที่ส่วนเอ็กโซดาสปอประเทศทุทุ่งเสียมอาคารทุทุ่งข้าเองที่เงี้ยเสียมกันเชียงมูเซียงเฮตาลุงละส่วนทุสองเปกันละส่วนข้ามีลางอัศวะทุสองเปกันละจุ่มโซนหัวทุทุ่งข้าประเทศข้านี่อิสราเอลที่ไหนข้านั่นเสียมันนี่ส่วนซูบักอับราฮัมมันเนี่ยประเทศนี้ทุทุ่งกันเสียมจันสินเตปกันเชียงข้าแต่ยังเตปกันทุทุ่งข้าmaterial ที่เราเนี่ยว่า material creation out of nothing creatio ex nihilo ที่นักแค่ค่ะบาราเฮียนักกอกเลยว่าอากอกเททุ่งรันอากอกง่ายๆตัวนี้ที่นั่นลำพังค่ะอันนี้เจ้าเราเองก็เชียสุดๆGenesis จงจ้างdiscussion อาคารเวทบอกกันนี่ติดส่วนเฮงสองกังไงตัวเฮียนินเองก็ทุดลุงนะงั้นติดส่วนประคันหน้าส่วนนี้chemistry of life chemistry ที่เราให้สักตักเป็นเนี่ยสุดที่ยังตักconclusion บุษเสียมเทนะอันนี้เล่มแล้วว่าbiogenesis สุดท้ายส่วนนัดแทงไงให้ติดซองให้นัดแทงที่ยังจีค่ะconclusion เสียมเทอันนี้แล้วว่าเสียมเทไม่พอดีโดนเหล่านี้นั่นหลังอันนี้ตุนนายปัจจุบันส่วนนี้biogenesis ที่ scientific mechanism มังอินสอยฟิอาเทนี่เหล่านี้อาจารย์สู้นี่สิดาหันกันมัว DNA RNA protein problem มาสู้บักbiogenesis problem บอกว่าข้างเรา problem ข้างปกค่ะนัวละมาว่าสู้จานินตันสดขมิจินค่ะกันสอยจินเจียค่ะกันดูโตคือยังไงส่วนปฐุมน่าส่วนมิชิงนุนนะฮีที่มักตั้งไม่เนี่ยส่วนmysteryเนี่ยมาที่กันเชื่อเทียบแล้ว miracle เนี่ยมาที่มักตั้งได้ตั้งไม่เนี่ยจู่ๆa secular sense เลย a religious sense ปนอะไรกันนี่ปะเทียนที่เปกันเนี่ยจนจู่บักจนที่มักตั้งไม่กันที่เชื่อเทียมแล้วมาว่าจู่ที่หลงมั่งตั้งไม่ซีนี่จู่ฝั่งส่วนนี้นุนนะฮีอีจางดีนะคะกัดทุกลุงนะจู่ไม่ให้เราเสกกันหรอไหม那老王睇未？啊係農國家啊接接學咪啊農學咪，應該你未當卡年啲卡年，做到那啲冇，隨便都識。